Rawtuai hi i khawrh tawh thin em ni dangah? E kha i vawi khat khawrh na ni maw? Enge vawiin hnai thawk nge i school nge han sawi ve reh reh teh? School ka kal a leh hna ka thawk. E a that chu. Orpington Orping come Orping lo ka rawh lek a mel chungah. Awle kan channel lo thlir tu te zawng zawng in zavaiin chibai leh vek ule. Awle hei kan ti nek nek a, kum chanve kan hmang zo chho chu a lo ni leh ta der mai a. Pathian hruaina leh malsawmna zarah ram pawn lam hun hrang hrang te zinin ka buai ve thei hle a. Chutih rualin a kar lakah huan lam hmalakna pawh ka bei chho ve reng zel bawk a. Amaherawh chu hna ka induhthawh thin em avangin kim chang taka han record turin camera te ka kam hman thin lo va. Ah vawiin ni ah hian nipui thawk dawn atanga kan huan lam update ka hnathawh chhohna lawr khawm tlangpui leh kan huan pangpar rawn vul chho te atangin kan lo thlir ho dawn nia. Awle hei huan lam lai lek te pawn lo par vul mawi leh ta a, a par mawi ang ang hian lai lek hi chun rimtui em em mai a hei a bula kan awm hi a nam chem chem a rawng ang hi a ni mai a rimtui dan chu rimtui no nghalh mai a. A huat thla la awm lo tawp a nih chu ngainat awm lutuk a ah a rim hi. Aw hei kan in hma lam pawh a lo mawi leh viau tan tawh a pangpar te pawh an han par chho leh a a then kan phun belh ang a tin hei kan thlo fai bawk a tihianin hetlai bawr hi tlemin vawiin chu kan ngaihsak deuh dawn a ni huan lam erawh chu naktuk lam atan nikhatah thil pakhat ka intuk zel loh chuanin. A buai thei tlat mai a hei e khai khi thingkung par dog wood tree te pawh an par mawi ngei mai tihianin hna kan thawk leh char char phawt ange heti lai bawr ah hian heng par hi creeping phlox an nia hei tlai hi ka phun pelh ka phun belh tur a bel deuh chi te kan dah tihianin kan thawk chhunzawm malh malh dawn a ni. Orping Orpington Orping come Orping lo ka rawh le ka mal chungah an fel et an lo lawn dawn ka ru le min chuk rawh le na deuhin min chuk suh aw mahse ah min chuk hriam lutuk he Orping Orpington Orpington Orping pawh a mawng a mum tha hle mai kal tut tut mai khu a mawsa te pawn rawn haw ngan thian dunin a rawn pawm a thlan in lak sak nasa mai a e khu pawm law law mai Orpington hi oi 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 Orpington hi an pawm khai aw pakhatin ka gumboot a bun bawk a. A thianpa hi black leh Japanese inthlah pawlh a nia kum nga US ah hian lehkha zir in a awm tawh a mah hi Tokyo mi a nia. Hei han pe lawk rawh aw treat umm hei Amos an ar ho an treat dawn nih hi umm. Thank you. I fel e, i fel e. Kha khawi lam kawr nge? Eh. Ti lo a lian hiau huau lutuk ang huau mai. Hei ruah sur a, Amos te hostel tangin rawn haw zuai a. Kan ni nuai mai. Hei tomato te pawh kan la phun chhuak thei lo a. Het lampang pawh sur a sa hnuaiah kan la nge. Vawt lutuk vawt lutuk kawr lum ka ha lo a. Hei ti hian eh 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 lut mai ang. En va hmu hnem ve. Happy Easter. Happy Easter. Wow va tam ve bawia. E khai vei ro tui takin. Kha engin siam dawn? Kazu nen e. So hi Kazu. So Kazu is from Japan right? Very nice. How long you've been here in America? 5 years. 5 years. Oh, na. Japan 15 years. Nice, nice. Very, very nice. So you you born there? Born I was in born here. Ah, then you moved to Japan. Yes. Okay. Your mom is Japan, right? Yes. Japanese. Japanese. Yes. Yes. Umm hei tui an ti khawp mai a Mose te pawn how is it? So good so good tui tuk umm Wai kan ei mek a Wai wai chhum Wai chhum umm Mizo sticky rice mango kan ei dawn umm sticky rice mango hi maw a bu ban hi U James a leh U Grace in Delhi tang an rawn hawn che aw kan lawm hle a ni tiraw James a te chungah Kan lawm lutuk e. James leh U Grace kan lawm lutuk e Silky Rice Mango in lo thawng ta. Tui dawn nia aw i la chiang chin ang aw hei buhban dum vek kha maw thianpa nen khan ei teh u. E khai hei kan kawt pangpar te pawh an vul mawi ngang mai a mahse ruah sur nasa lutuk a hei ruain a lo nan vuai deuh nih hi hetlai mi thingkung ania hei a var hlakin a par a a mawi em em mai ni thingkung lian lutuk hi varin heng ho hi creeping phlox tih te azalea ho te an ni an bei nasa tawh khawp mai. Khai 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 khai. Mawi tak an ni. A khua erawh chu la dur khup a hei ni sa deuh uai uai bawk a. Aw hei ruah sur zo chiah a ni rawn sa a. Ni hnih ni thum chhung kha inchhungah kan tawm tawp mai ni. E khai hei heti laia ka thil vih phun te pawh hian an to dawn ni hi a an nung dawn ni hi van tih zia em hei kan sawn na lamah ka ti tliak a heng ho hi ka vit phun tawp a khu an lo nung ve tlat mai van tih zia em aw kung hi to ve phian bawk sia e an nung vek an vaiin khu awi awi ka lawm lutuk hei hi nia pakhat pahnih pathum pali. Panga e a zik lam an nung tha tlat an nung dawn ni hi heng hi a kur thei lo chin nia hydrangea chi khat a par rih avang te a kur thei lo an nia a kung chak chi stem chak an nia hei ti zia khawp mai hetlai pawh hi ka la ti fel tha lo va e khai hei rose te pawh an chawr helai hi thlai chin na tur engmah ka la ti fel lo a e bibi chuang a ni maw biscuit hi khai khai khai. Helam pawn nung tha hle mai a hei thiannu min pe a heng ho hi hei pawh par dawn a kuh mum hei par dawn em aw hriat loh a pahnih hi ni kum lama mi an nia hei pawh an kuh mum chho tur ah ngai ang heng ho hi kum tin par chi an ti ve tlat mai a hei hi sawtah kawt lama mi ka sawn ania tichuanin hei ka race bed tur te pawh ka la dah nasa mai a. Tichuanin het lamah hianin rawtuai kan mau hian min tibuai nasa lutuk a thenawm pan heng hi ka dah sawn vek dawn e tia e hei ka thei te hmul peach lei te pawh hei a sen hei pawn rah ve ngei dawn a ni hei hi a rah len huna awm dan tur phun thar an nia tichuanin hetlai hianin hei mautuai an therh fur mai a hei hi thenawm pa in mau hi ka la a zung chawpin ka pawt phawi vek tawh dawn tia min ti buai lutuk a hei ka huan pawh ti chhe vek a tihianin rawtuai hi kan khawrh chho dawn a ni ni sa tha tawh bawk a lei erawh chu hnawng viau a mahse pawisa lo mai la e khai helam te chu awi awi awi. Sang lutuk tawh hei hetah han ban dawr angai ei tlak a chhip lam hi ei tlak thin tiang hi tiang kan la chho char char ang e vawiin chu. Aw Zoparin Ratuai mi rawn khawrhpui hman dawn a amah lo nghah pah hian tuna pangpar awm ang ang rawn chawr thar te kan han thlek thuak thuak ang a het lamah hian rose par sen duk rui mai chi kha hei an lo kuh mum ve nasa mai a heng te pawh hin par thuai turah ngai ila tin lehlama pangpar awm chhun ang ang te kan thlek phei zel dawn a ni. Heti lamah hian lime light kha ania hei hei pawh a rawn chawr chho tan a helamah hian peonies vel an kuh mum nasa mai a peony ho hi hei pawh hi support ka siam a ngai ang helai mi hi support ka siam tawh a hei mauin ti hian heng ho hi ka la siam hman lo a vawiin chu a pa zin si a a pa zin rawn haw veleh mau min phel sak se. Het lamah pawh hei raised bed ka dah tawp an tawn khaw that chian ve leh tomato ka phun chhuak anga ti hian he thing hnah hi a hring dal vek mai a fluorescent deuh hian hei hring duk bulah phei chuanin lar tak a ni he pangpar hi mawi lutuk a hei a hming hi ka hre thei lo a ka hre thin a ka theihnghilh leh nghal zel hei hi tihian a chungah hian inchhawng deuh ha a ni. Tihian an par var mawi em em mai a a hnah ah hianin a van lam hawi zawng hian tihian an inchhawng chho tlat mai a heng par ho hi. E khai hei wisteria pawh kumin chu a vawi khat rawn par na tur ania a rawn kuh mum pakhat hetlamah hian pakhat a par bawk a ruah in a lo nan nasa deuh a pahnih chu an par ve anih hi kuminah tihian nakinah chuan an uai ve hnuang ang a an mawi dawn lutuk a mahse kumin hi hei awi rimtui lutuk an la naupang lutuk a kung hi. A kum awm hi awm lem lo nih hi kumin chu a vawi khat rawn par na ania e heti pakhat a awm nakinah chuan an la par chho ve zel tur ah ngai ang e hnah tam hle mai khi tlai khi kan kawt lama dog wood par var mawi deuh mai kha inchung lamah par bawk a ni tihian rawtuai kan khawrh chho dawn a ni. Hei a lo sei tawh lutuk a maw tihianin kan ul bung theih chin chinah hian chuan chuan kan ul bung mai ang hmanah a no chin chu ul bung ula hriat vek kha kan tia maw heng chu la lian lo tikhan an turu zia chu hei chopari hna thawk daih sia ha thim tep tawh a par a la hmuh theih vek em a rura tih a tam zia hi. I pawm tawp mai ang aw ti hian rawtuai kan khawr a nih hi sang sang kha thiang fai bung tawp tawp rawh hei tam chak zia hi zoparin an kuai bung ve hmiah hmiah thung dawn ni kha a chhip deuh tang khan ulh la maw a ulh chin tur a hriat zawk ang. A sang sang kha bul bung la maw a hniam deuh chu naktuk ah a ru ra hle mai thlang lam khui zuk ti fai hmasa dawn umm kha chu umm khatlai bul lutuk a thei lo bai te a no chin ah chauh a bung ang force a ngai miah lo a nung chu a englo chin ah khan a bung mai ang. Heti hianin awm nghal thuau ringawt mai a ni khawi ka lo keng zel a tihianin kan neih kan huan kan raise bed te pawh chhiah vek a ngai dawn phah a ni sawi tawh ang khanin. Hei ni kum lama salad chiak aw huan kan han siam tir a rawtuai kan han la kha vannei kan han inti em em khawp a tunah chuan hei min tih buai nasat zia kan hria a vannei kan inti ta lo khawp mai hei hei hi va lian ve engteh a lei tha khan ngei zia kha i hre em a lei hi thel tuk a chuvang chuan lawm an khawlo zo vek alawm hei hi ti leh la. Khalai mi pahnih kha i ulh thlang lutuk a nih kha a chhip deuh ah khan aniang kha chemi mamawh ami ui ka thlauh khaw khu rawn chhar rawh bete hetah dah lawk ang a khat lutuk. I rawn phei pah khan hei pawh hi aw pu hnem lutuk tah khan dah rawh le hei te hei hetlai ho saw kan la la lo kha ai te mahse pawi lo ei theih vek hei helai ho te hi la leh rawh heng ho hi lian thum pali vel. I lak tawh na hnuai ding pal a ni maw? Kha chu i lak tawh na hnu ni lo maw? Pawi lo dah tho rawh. Kan rawtuai kharh dan a awlsam hle mai tiraw. Mau hi ngei awm tu kar leh a rawn kha hei hian hei zuk zui rawh kar leh ah maw a tifai tu tur an rawn kal ang a khawl nen an rawn nawr bo vek tawh a zung zawng zawng hi an ninawm tawh mah mah a awle hei zoparin rawtuai basket a khai sen loh ho hi a lo va thiar lut dawn a ni rawtuai hi i khawrh tawh thin em ni dangah e kha i vawi khat khawrh na a ni maw. Engtia siam nge i ei duh ngem? Duh vak lo ang maw? Umm. Enge vawiin hnai thawk nge i school nge han sawi ve reh reh teh. School ka kal a leh hna ka thawk. Eh a that chu. A ni leh lo va lut lei ril ṭam teh em? Chaw leh dal leh i vai dawrah ka kal a maw bawrhsai be bindi kan kha ka siam a chuan arsa ṭhing kha a awm bawk ang a ah chutiang vel bawr chu lo va inhai rawh e ril ṭam chuan. Ni loh chuan ka rawn tihpui ang che okay fel e umm Zopari kal ta bawk a keimah in hetlai a mi sei pui pui hi kan bei chho leh dawn a ni hei a rura lutuk tawh a heng te hi tihianin inchhung lamah a paih tur tur kan paih a hetia kan ulh tliah mai loh chuanin ih tih vak ngaihna a awm lo hei khua pawh a thim lek lek tawh a ni eee khai tihianin siam theih theih kha kan siam ve leng a a pa in hnathawk an rawn kal dawn a a ṭo na hi in hre duang lo la la duh su tia an hai vek dawn tho tho a tihianin. A ṭona khan hriat vak pawh ngaiin ka hre lo a, ni lo chuan a chang chho zel dawn sia, a pa thaw aiin kan la lo zet a, ka rilru ka thlak a ka la leh a ni ti hian a nih loh chuanin nakinah kan ei tur te lawm loh chuanin a hnawk a zung hnawk chauh kan tuar ang tih kha ka hlau deuh a, tunhma chuan heng te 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 hi ka la vek a, tun chu mai erawh chuan khatiang em em kha chu ka la hrih lo vang a tihianin. Hei paih tur a tam dawn lutuk a chhip lampang kha ni mai kan ei tur chu engpawh ni sela han la lut phawt ila inchhung lamah kan thian fai anga tikhan ei tur chin chu kan hre dawn chauh a ni helai hygiene te pawh hi an ur hlum ang tih hlawm tak a ni zung hianin. Rul te awm ang tih hlawm zawk awm dan hi mau a awm tlat a mau hmunah hian rul a awm dun tih kha ka la hre reng a hei lian lutuk. Rutuai khawrh awlsam ve pawl tak chu kan ni ang he mau lah hi a meh eih lo leh nghal a eh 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 tlakna hnu pawh hei an la ding thulh tho a an hre thei dawn tho ni a zung hai tu ten a zung hai man pawh mi chhawr man a to dawn hle a ni mahni kan pa in keimahni ram lam chauh hi. Ahh quotation a la a engzah nge an chhiar dawn tih kha a khur te lei a hemi mau rawn kal tur a zung dan a khur tlaiah hian siam phei a cement emaw eng emaw a hnawh a khatiang a tih kha a tum deuh a khami ringawt ah khanin dollar sang nga te min charge a pakhat a rawn kal leh a to kan ti lutuk a sang thum a ti leh a chuan kan inngaihtuah vel mek laiin. Ih hei eng nge Mexican han chhawr tur tih te hi an vang lutuk a an man a to hrim hrim a an ni ho pawh hi lamah hian umm keini Mizo tlawmngai in thian te nen han la ila kan harsat dawn lo teh reng nen Mizo kan tlem si kan awmna lamah mipa phei chu han ti thei tur ang khatiang khan awm reng reng bawk si lova chuvangin to takin tih ngai dawn ni hi. Sangthum man chuan kan ti mai dawn mi kan tia a hlawhna tur material te chu kan lei hman tawh a kan inngaihtuah a kan confirm dawn mek laiin thenawm pa hi inthlahrung ve tawh a hei kan inti tha lutuk a mah pawh fel a e lo lungngai suh u ih mi ka chhawr dawn alawm ka ram lampang hi ti hian ka kit vek anga zung an hai anga heng zawng zawng hi te hian an hai anga an lip seng a. An tih zawh ve leh in ram lampang pawh khan rawn ti vek ang. Engmah lo lungngai suh u rawn ti hlauh mai a. Chu chu keini ram lama rawn tih dawn bawk a, ama sum chawi tur a nih bawk chuanin kan tia hei kha kan han thlah leh a ka huan siam pawh ka tlai phah zo vek dawn ta a ni. Mahse kum in te chu kum khat lek te chu han tuar deuhin han tlai deuh mai la pawi chuang lo a, tin a la tlai em em lo va. Ah tomato te pawh inchhung lamah ka lo khawi lian a ni mai a a rah kha kan seng hman vek dawn tho a ka tia ah chuvang chuanin lungawi takin nghak phawt ang kan ti ta nih chu tihian lei tha hi an duh si a lei tha awmna zawng zawng ah hlem i thlengin hei hetlai te hi hei a zung tihianin a zung hi chang rura mai bawk sia tihianin a mit atang hianin zung. Fei tak tak heng hi fei lutuk pawh chhum mai mai chi pawh a ni lo khang khan han chhuah leh ta tikhan a kum a telin an darh dur dur mai a ni kan ram lamah hian kan lei a that avangin ama ram lamah chuanin lei tha a huan han siam te ti lem lo phul ringawt a nih vang khan chuti teh chiamin an darh ve lo a awmsa ho bak khi chu keini ram lamah chuan an rawn in extend a nih ber mai chu khawnge chuti lamah sawn. Ah ram tha tlan tur a awm e tih ni awm takin a rawn phei dul dul mai ni zung ho hi a tleh in an rawn tleh phei a hei ti hianin a paih tawhna hnu ho a zung ther heng te hi pawh chhuah zo hrih lo mahni ama tih ve ringawt a tum a mi han chhawr mai pawh kha kan tum bik lo a a to tih kan hriat avangin heng te hi an pawt chhuak a heti lai bed pakhat ami hi chu an pawt a eee a pam tul ta a nih kha mi chhawr ka duh zawk a tia. A hah lutuk a hahthlak lutuk hahthlak lutuk ih mahni tih ah chuan hetia keiin ka tihpui thei em em bik si lo a thil dang tih tur lo awm ve huan pangpar phun sawn tih velah te thahnem ngaih lo na ve bawk sia Zopari hnathawk a ril ram deuh a a lut tawh bawk sia hei kei keimah in kan inlak a e thlo a vawl ve en chu hriam deuh hlek ang a. Aw tihian hei Zoparin a lak luh nual bakah khan heti zo zai mai hi lo la awm a, kan thiar lut dawn a ni tihianin kan tifai anga kan kheng a no no hi kan ei anga ih ka fate chuan an duh vak lo a kan pa nen kan duh khawp mai a tihianin ih cher nan te pawh a tha a ni ih fiber a pai tam avangin thau a pai lova e hostas a ka dah te hi a rawn to thei nia tah te hian hostas ah te hian. Zo tawma tih pawn hei lak hmaih tawk lo awm ve leh zel mai tihianin ka ring chho leh char char ang a kumin chu tawpna tur ni vangin a tam thei ang ber hi freezer a dah ka tum ang a an freeze leh thlap ang a umm. Heng te chu naktuk lama lakah te khan lo la awm rawh se. Awle eng pawh ni sela kan luhpui phawt ange. Awle hei inchhungah kan han thiar lut a, tunah chuan tih tur tam bawk a ti hianin kan bei dawn ni. Khawnge kal dawn? E khai a, Zopari chu hmanhmawh hle mai kah hlum tur a nei a. E KD a kalpui dawn che a ni aw all the best umm an school ah inkahhlum game an nei a chu chu a kahhlum tur kha awmna a hria gym ah ka le tia va chang dawn nih kha. Awle hei ka tuai lak te pawh kan kheh fai leh ta thuau mai a ti hianin a no lai lai te kan thlang khawm leng a a la chang deuh te kan paih anga ti hian kan siam chhunzawm dawn a ni. A tam a thahnem tham hle mai a, heti laiah hian hei a kawr ringawt pawh garbage bag khat tan a awm a ni. Tihianin chhuatah te pawh la tla niai nuai a, kan chan zung zung anga kan siam anga tin dah that tur te pawh tihian ah dah hul hnuah freezer a dah tawp mai tur kha a ni a, kan vawng tha bawk dawn a ni. Awle hei kan in hma lam pangpar te pawh an vul mawi lai tak a ni leh ta a khua tha bawk a ni in a kap nalh bawk a tihianin ah mau zung pawh tihian an han lai chhuak tak tak tan tawh dawn a ni vawinia ah chuan a bang hrul hi an han lai zei zei ang a het lamah lei kha ka dah khawm ta vek a ka thlai chinna lei zawng zawng kha ah an ni inkhawlin thawk mahse keipawhin ah ka hahpui hle a ni tichuan hetlai ka pangpar mawi em em mai hydrangea te pawh hei an chil thlu ta bawrh bawrh mai a ti hian an la chhuak khawp mai dawn a ni zung chawp hian pangpar mawi tak tak te pawh kan chan nual dawn a ni aw leng pawh ni sela hei a pa ten gazebo an han siam a ah siam ti mai lan han rem khawm a thenawm pa in an tihpui bawk a tihian summer lo thleng tur atan kan inbuatsaih saih chho ve zel a. Ahh huan thlai erawh chu kan la ropui lo khawp mai a, eng pawh ni sela ti hianin ah khawl ina a lai a laih chhuah pawh kha hei zung tam em em mai a nia ti hianin mexican ho kan chhawr leng a an ni in an lai chhuak chhunzawm leh dawn a ni e khai a pa te pawh helam an thawk rim hle mai. Aw hei thlai te pawh phun chhuah hun dawn tan tawh a pawnah kan inhung chhuak tan tawh a ni. Kan dinhmun a la ropui lo khawp mai a, mahnia kan gazebo siam kha. Tihian a pan an siam zo tawh a, het lamah ka pangpar phun sawn te pawh an lo lian viau tawh a, thlai erawh ka la ṭan lo va, hei hi a pa siam zawh a zawm khawm zawh a nih ber mai chu siam han ti mai la, ready made zawm khawm chawp tur ang kha an ni ta, het lamah hian mau zung buaipui pawl an awm a, hei an thawk chak lutuk vei nia ti hianin. Mau zung hi hei a turu lutuk te hian an han phawi a chuan heng mau zung te hi kan paih vek dawn a ni chuan hei an lai khuar ta vek a ti hianin fit thum vel kha chuan fit thum vel chhungah khanin heng hi an phum a ni ah plastic plastic a ni a roll tawpin ti hian mau hrim hrim mau zung dahna bik hi a awm a an thawk rim khawp mai ti hian hei. I nalh lutuk a bauh che. You can see the color blue. Aw au zo pari hei prom dress nen a lo kal a vawiin chu prom party an nei dawn a a thiante pawh an rawn thleng tawh a ni ama thlalak sak tur te an ni hi amah aia pawl sang an ni a chuvangin a thla an va lak sak dawn a ni. Aw hetiang party hma hian nu leh pa ten thla kan laksak thin a, amaherawh chu hei vawiinah a pa hi zin chhuak ve dawn tlat mai a, chuvangin kan kal hman dawn lo a, kan aiawhin a thian te hian va kal dawn ta tihna a nih ber mai chu. Bye, see ya. Hei Zopari te pawh a prom turin an kal dawn a, thian ten an kalpui dawn ni. Ekhai bye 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 have fun okay bye thank you thank you girls. Hei Amos-a pawh hostel atangin a rawn haw tawh a tun summer break tawh turin Bawia saw kan mau zung cho chhuah saw va en lawk teh va en teh aw mau zung kha maw kan bei nasa lutuk a hei rose te pawh a kuh mum tawh a nih hi hei teh an thawh turu zia chu Mexican ho in an rawn thawk a maw tihianin mau zung hi an phawrh chhuak vek a heti lai hian. Vawiin chuan fapa te kum 17 mi lek lekin a rawn pui sin i ti ve thei ngem hei heng hian an lai emaw umm hei a maw san an thli thlai dawn a ni ti hianin plastic hi an phum zui mai a an haw san ta nih hi hria naktuk an rawn ti zo ang a enga a thuk zawng maw saw a pil ang saw ni mai chuanin tlaiah hianin. Mau kha rawn to thei dawn tawh lo maw? Khami mau danna kha anih kha awmzia chu. Enge ching ila tha i tih ang hetlai hian? Par ve. Aw Amos-a nipui chawlh hmang pawh a rawn hawng a tihian kan nufa chu kan kim leh ta hle mai a, a lawmawm hle mai. A pa erawh chu tunah a zin hrih a, E khai hei zing kan rawn tho a, tukin ni chhuak chuan Rondodin rawn helai a, nipui thaw tur ah lawm a rawn par mawi em em mai pawh a rawn chhun mawi hle mai a, keini Mizo te chuan chhawklei par kan tih kha a ni. Tichuan huan sir lamah te pawh ah pangpar dang dang hei clematis te pawh an rawn par pawl nalh hle mai a, tunah hian nipui a thaw chho mek zel a hei ah pangpar chi hrang hrang te an rawn inpar chhawk chho zel a ni. Huan lam pawhin hma kan sawn chho bek bek a, vawiin ni chu tomato lampang chinna tur kan buaipui chho dawn a ni. Awle tihian hei raised bed thar pahnih chu tan hian kan buatsaih a, het lam thenawm te inhnaih lampang kawngah khan a nia hei clematis te pawh an par mawi em em mai a, tihian thenawm pa mau min tibuai em em tu mau zung kha a mau erawh chu kan hmang tangkai thung a ni. Tihianin hei kan tan bung anga tomato support na tur a zamna tur a nih ber mai chu ka arah hian kan zai bung dawn a ni. Tichuan tlaiah hian kan phun fur anga nakinah tomato kan phun hun a ah kan zam chhoh tir dan te leh enkawl dan te pawh sawi fo thin tawh mai la kan channel lo thlir thar tu te tan kan lo tangkai pui takin kan sawi chho ve leh dawn a ni. Tichuanin. Saw lamah sawn tukinah saw lam saw ka thawk bawk a saw raised bed pahnih lamah sawn tomato tho kan ching bawk ang a kumin chu raised bed kan nei mumal thei lo a sawtlai hmun saw. A chirh dum zui maiah khan mau mau zung kan lak chhuah avang khanin heti mai mai hi kan ni hrih dawn a ni. Khi ti lamah khian pahnih ka ti bawk a changkha te an zam ang a ehh sam tawk emaw hmarcha tlem azawng kan phun ve mai mai dawn a ni. Kumin chu thlai hnah kan nei teh chiam dawn lo amaherawh chu hei ah tih loh tawp aiah lunglen hnemah kan han buaipui chho leh dawn a ni. Vawiin hi khua dur deuh a ti hian hei lei te kan thiar a, hnathawhna ni khua khawp mai a, a nih loh chuan ni hi sa lutuk a lum ve deuh mah mah thin a, han chet chuan thli thaw te leh thli thaw te leh temperature erawh hi chu la vawt ang reng vuk a, marawh chu ti hianin daihlim hnuaia thaw hi chu nuam hrim hrim a ni, aw leng pawh ni sela kan tan bung tan ange. Aw tihian ka tan bun sa te hi hetlaiah hian tomato ngul tur ka ni sawh dawn a tihianin ah raise bed pakhatah hianin thlur nga zelin lehlam lehlamah ah raise bed pakhatah kung sawm tihna ang a nih chu tihian kan phun chho dawn a tunah hian hei ka sawh fel tawh a a ngul tur te tlai lam a lo ni a khawthim hmain heng ho hi kan phun sawn anga hei a zung te pawh an lo nei tha hle mai a. Ah thuk takah phumin ah phum thuk pauh leh tomato chu an tha duh kan tih tawh kha tihianin kan phun den den ang a ka phun lai erawh hi chu khua tlai lampang deuh tawh avangin ka hmanhmawh deuh a ka rawn ti lang chho vek dawn tawh lo a ni tichuan hun leh zelah kan tomato then dan dinhmun te pawh kan thlir chho zel ang a eng pawh ni sela vawiinah chuan khati zawng kha ni sela kan video te min lo thlir sak leh avangin kan lawm em em a. Vawiin atan chuan ni hman nuam mang tha mutui leh vek phawt ule. Next video ah ka inhmu leh thuai dawn nia.